Ole hey kini Mizoram Oil Tanker Driver Association le heng lai tang khang silchar sama tang khang Mizoram House tang khang gas driver te le hey Mizo then khat tang te na kan tu ber chu social media hian thu TikTok lo le timeng thu bel chian do lo hi alo dar na sa thina chu wang chuan ta mun nge om te hian in thu TikTok ni zan ki som thum pakhat ni zana kan thil ton tukina kan thil ton ani chu thu TikTok kan soi don ani nizan dar so pani borvel khan helai kan omna hianin Assam police pani on kalindar khatle mini somli escort turin Mizoram lampanin in chuak thayang ti in milon thila chu keni hauka in beronin helai tol zola hianin kan kal khoma helaya kan elo pasal ubenate haune hian kan kal khoma chuan kanan rela kanan ti ti naka dar khatle mini somli anti khada ni le minute som le panga vel ngem no kalo en chi lawa chung hun vela chonin anon thlenga ni Assam police min escort tu turan ti taka so aya son ti chuan ke ni hela ya hian kan lo om khoma chuan min au phaya kan kal phai ta so lai ge ta sonin kan kal dan tur vel te kan an rela kan an soinak naka ke ni chuan in sana kan kal theilo zana kan kal ngam lawa chune nga lo chuan kan ngam lo kan tia an ni lampang chuanin chuna chuan mihring mi puite an tam ve a engemaw buan te in tawpal kan hlawa chuwa chuan mi mu te lai kan chu pui cheu ni ti in min hema chuan ke ni chuanin chutiang ani te chuan ti in lom takin kan poma chuti lai meka kan lom na ti zol tu le chu kan elo pasal ubena ning ka hria mi ka hra solem o ka hrelawa chu chuanin in kal don chuan keipo kanau hei ti lai CRP pathum nen kan ron kal venge Mizoram thleng tluang takai kal theinan in nung kan ron dol nge ti in min hema chunga kan lom hle ani ti chuan kan in siam nak naka ana in tran kwal vela tuna kan motor da nang hi chu ni tol ho ni zana kan da khajo ko kal noi to ma ya ti chuan sing da thum vela helai tang hianin kan ron chuak ani Mizoram House atang hian chuan sing da thum vela kan ron chuaka Assam police hianin kabugan thleng so min escort theitani achan chu an mani area chin bak chu an escort theilo chewa hemi bak hi chu dolai police station in report anga chutrang chuan an escort ang cheunga Mizoram te leilapu thleng an tia ti chuan kabugan atanga dolai in kara kha chuan escort tu ni len kan kal ta wanga dolai kan thleng phaya ti chuan helaya kan elo pasal ubena anin an naw te hawan biak ti nak naka ti chuan ngai thadeng kan lo oma ani pon lungai su in ho thei do nen te kan lom ve ma ti chuan dar kar chan ve vel kan ha nuwa po khanan ron la chok thei lawa dolai police ho kha ti chuan ubena hianin asukal chila au si nge zuk muwa tu ber nge zuk mu poi khachim lo kai phei chen ti chuan Dakar chan ve la pel to anga ti akhanin dolai police station atang sonin henglaya tang khang ho keni ho hi kan zui phele dam ta ne ti chuan kan kal zela leilapur kan an thlenga leilapur kan an thleng chi kha mi pui kha an lo om ve nual ani ti chuan kan an thleng kha leilapur kan thleng kha min escort tu dolai police ho kha pali panga vel anin ka hria kara hian an kala kan thleng phei chi kha leilapur mi ten anin beru seran pilbo te me ni dolai police ho kha an pilbo me khongen kalpo kan thelo chuan mi pui khan ron pung khoma ka ma le hianin gas motor hi oma he tinglai motor sir tiang vela henten an thu thual vek me ni motor hi ni siam sei te an kenga engenge rot ten kenge ni ke jong ka suk chiang lo ma second chun nei ti chu ka hre chianga an sira khanin hei motor vom na tur brick bung ti vel de hin alo om nur boka chuan an leila pur ho kha de khan an dor online de khan khar sap mai ani naw khoma de khan ti chuan ka hria danin helai kan elo hianin wareng te SDO hi an phone in isa seng ro in sa hin mazong ro tin isa seng turin mi shilni in ka hria ka solem o ka hrilawa ti chuan ni lam hi man mo em le ga sa senga a chan chu kan man mo lo chan chu helai kan elo hian CRP pathum lai mai
mình CRP Pathum Lai mấy tiền mình escort pui vàng khan kan tham muang a man hol tu ngai lein ti hang này transfer ta ti chuan luang takin hei ti hian motor chia pom loin ke ni po him takin ti hian Mizoram House kan thleng le thei ta alom om hle ani chuanin helaya kan thil zet tu le kan thil sei chan tak tu pakha chu hei hi nia anni chu anin lungruala ate ber tanga liam ber thlengan an om mai mati mai to ne tukin jing ang jing ka na khan khatiang khopat tam kha ekting nge anom thei chu kan in zo na nia chuan a pahnih le na chuanin silchar SP hianin khatiang san tei re ka hanin i escort turin min ti a ti khan thamon taka kal kha ani na dik taka chuanin leila pur mi le sa ho mi vok ti tum ni in kan sia helai akal ho le tong te ho hian chu wang chuanin mak kan ti ve le kan den ve le ni hi chuan mizo englai tang kham te hi chu ngai tuam kanom lowa kan motor ko him tha pathiang khong le na zara dam takin hei tian Mizoram House kan thleng le theya helai Mizoram House kan elo pasal ubena chunga po lom thu kan sei tak me me a bikin MOT di hian lom thu sei tak me me wa ei le in lamani se silchar wai me lam hian kan hei lawin ti hian min tlo renga an chunga kan lom hle ani a to bera tan chuanin vai ho hi chu an mak ve na em chu khati kho patam anom tong chung po khan kan om lei kha chuanin phung vel ang nin an arei po le phung vel ang men phung tual ti zong zong hin ne ya vai ho hi chu ka wang khan kan rang lamin kan ni senga jing ka te lo ni ve bok ne hian pathian zara ti lai Mizoram House silchar tlong takin kan thleng thaya alom om hle ani kan in lungrol that viau hi angai ni hi kan sei ne ka lo me